Hrisel i duh em? Tui thianghlim hriselna a ni. Stroke lakah hi mi duh em? Pu Rosangliana Zorawk thurawn thil chi thum lo zawm ngei ngei la, stroke lakah a veng ang che. Zing thaw ve leh hanawh hmain tuilum pip pep no hnih emaw no thum emaw chuanin I chawi hma darkar chanveah no khat, chu chu pakhatna a ni ta a ni. A pahnihna chuanin inbual dawn darkar chanveah tui no khat tal a ni ta a ni. A pathumna chuan zan mut dawnah no khat. Chutiang a i tih chuanin i stroke lo ang. Pakhatnaah chuan zing dar nga te lo tho ta la, hanawh hma siai vel damdawi vel te nena tih hma khan i hanawh hma khan tui lum pip pep taksa aia lum deuh sa kha chu thap chuang miah lo a, tui lum pip pep no khat tal a thei hram chuan no hnih no thum no thum chin Hei hetiang glass thum, hetiang thum vel no hnih tal i in thin tur ni zing thawh ve leh hanawh hmain maw. Ni zan khua a kan ha i nawt lo a kan awm khanin kan ha kan hmui a, kan chil vel lo bet a kha i vitamin that tak ania kha kha nawh a paih loh tur ania kha nen khanin Ei tui nena inchhuk vek tur a nia, chumi hnuah chuan i duh leh hai nawt chauh tur a nia. Tichuan zing dar kuala chan ve vela chaw ei mi nih chuan hnathawk mite i nia Lo a hma tak tak a kal a ngaih khan chuan ka hre lo va, a nih loh chuan zing dar kual i chan ve vel a chaw ei mi nih chuanin zing chaw tuk thuan i ei hma darkar chan ve tal emaw ah khan tui vawt lutuk lo. Tui vawt hi chu englai pawhin a tha miah lo a, tumah ka chaw duh miah lo. Tui vawt hi chu kei pawh ka in ngai miah lo, hei tun thleng hianin Pathian zar kum 70 ka ni dawn tawh a, nakumah Chuan kum 70 ka ni mai dawn a, tun thleng hianin a hmingin ka la zai thei ve ret ret a, tuilum hlir ka in a kei phei chuan chutiang chuanin a pakhatna chu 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 lo ni ta ni, zing dar nga vel a i thawh chuan In nghal vat tur hanawh hmain no thum chuanin chawi hma darkar chan ve velah no khat lek tlem teh chauh in tur chuan chawi ei ta a ni. Tichuan inbual hun kha kha a pakhatna a nia, a pahnihna chuanin inbual dawn darkar chan ve Inbual dawn darkar chan ve velah khanin tui no khat tal kha khatah khan chuanin a duh i duh leh a a lum lem lo pawh tui vawt deuh kha chu englai pawn in lo la ka duh thusam a nia chu chu i in anga i inbual tur a ni maw kha kha pahnihna a pathumna chu zan mut dawn khan Tui no khat emaw tal zanlaia zun thiar te i hreh deuh chuan no khat tal, no thum thum kha chu a ngai tawh lo ang. Khatiang a i tih ngat chuanin hemi chi thum hi zing thawhah no thum, zing chaw ei hma, i thil ei hma hrim hrim reng reng chhun chaw ei hma deuh te pawhin chaw chaw vawi thum ei chi nih chuanin chu chaw ei hma darkar chanve emaw darkar khat velah emaw Tui no khat te kha chu chuanin inbual dawn khanin darkar chanve a no khat chuan a pathumna ah zan mut dawnin no khat chutianga i tih ngat chuanin stroke in i buai ve miah lo ang tih kha ka rawn sawi duh a ni ka lawm e. Zing thaw ve leh hanawh hmain tuilum pip pep no hnih emaw no thum emaw chuanin i chawi hma darkar chanveah no khat chu chu pakhatna a ni ta a ni. A pahnihnaah chuanin inbual dawn darkar chanveah tui no khat tal a ni ta a ni. A pathumnaah chuan zan mut dawnah no khat. Chutiang a i tih chuanin i stroke lo ang.